Awle, kan video hmasa khanin Lalnunzama, Zamtea chanchin kha kan rawn react tawh kha a ni a. Tichuan tun tumah pawh hian hei ama puala pawisa tlingkhawm chungchang te leh umm amah lainata ngaihventu an tam zia te, tin Zoram thalai te pawh min motivate nasa em em mai a ni kawng tam takah. Chung ang thil te leh amah lo it sik tu pawl te an lo awm ve leh zel a, engte pawh hi tun video ah chuanin kan rawn sawi ve leh dawn a ni. Awle tiang hian post an rawn siam a. Pawisa lut zat update tih a ni. Vawiin chu hnu thlenga pawisa lut tawh zat chu cheng nuai khat sangsarih zali 21 a tling khawm tawh a ni. Pathian hnathawh ropui tak kan hmu zel a, a va lawmawm tak em. Engkim hi ama rel leh ruat vek a ni a, Pathian hi langsar berin a ropui ber rawh se tiin post an rawn siam a. Tichuan hei WhatsApp group te an siam thu te kan rawn sawi a, group pakhat phei chu a full vek tawh a, group 2 te pawh tiang khan full lam te pawh ka hnaih chho leh tawh ni te pawhin a hriat a. Lalnunzama chungchang hi hei Zoram mipui ten kan ngaihven a, ama chanchin an chhungkaw background te kan han hriat takah chuan ngaihven a hlawh leh zual hle mai a, ten lainattu te pawh kha a ngah tak zet a ni. Tichuan amah itsikna kha hei tiang hian thenkhatin post an rawn siam leh pek a, a pawi ka ti ang reng khawp mai a, amaherawh chu han tih lan ṭal ka duhna chhan chu sawi duh ka neih vang te pawh a ni. Hetiang hian post an rawn siam a, hetiang ṭanpui lo hianin damlo leh rual ban lo ṭanpui zawk rawh u. KTP General Conference kala ṭah te chu thil thleng reng a nia, a ho lutuk ṭanpui turin hre lo a mi? tiin a post an rawn siam, hei hi a pawi ka ti tak zet a, engati nge Mizo leh Mizo maw hetianga lawm te kan inlawmpui theih loh le tih kha ka rilru zawhna lian tak a ni a. Tin, tap te chu kan ṭahpui thei mai a, amaherawh chu lawm te hi kan lawmpui hlei thei lo lai hi a buaithlakna lai a ni ṭhin a mihringte nunah hian ringtu kan inti vek a. Engati nge he tlaiah mi invan neihna te a lo chang a, ngaihven ten han hlawh a, Pathianah lawmna thar ten han nei a, lo lawm tak a, a hnekin maw lo it si ka lo sawisel a lo dem pawl kan han awm leh thin te hi a pawi ka ti tak zet a ni. Tichuan an chhungkaw chungchang te pawh han sawi nawn leh ila, a pa hi nerve lam tha lo kha a ni a, hnathawh lamah harsatna tam tak a nei tawh a ni. Tin, a nu hi chhul lampang harsatna nei a ni a, kaih te pawh a nei thin a. Chutichuan, amah pawh hi kum naupang tel a niin a naute school kal leh a nu leh pa enkawlin an chhungkua nei bel ber, an hnathawktu ber a ni a. Ramah te tiang khan sawhthing hmun te siamin hna a thawk nasa em em a, amah phak tawkin E, sum leh pai te pawh tiang khan theihtawp chuan chhungkaw tan a thawk chhuak thin a ni. Chutiang khawpa tlangval a taima leh umm chhungte hmangaih innghahna tlak ni si, tin dinhmun a pheh laklawh tawh hi chuanin insiamrem zung zung te hi a harsa a. Amaherawh chu hetianga Zamtea hian mitena an tanpui hetianga tanpuina an han thawh khawm liam liam te hengte hi a duh dan a ni bik miah lo. Mahse, ama va beisei leh va phut insawi khawngaihthlak emaw mite hnenah chutiang chuanin tanpuina va ngen ang pawh a ni lo. Engmah chutiang reng reng a sawi lo a ni. Conference na a kal a, Pathian fak hla an sa a, chu fak hla chu thinlung takin a zawm a, chu chuan amah a khawih a, Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina changin Pathian nena intawhna nung an nei a. Chu chu social media rawn viral a, chuta tang chuan miin an chhungkaw chanchin ten han hre chho ta zel a, E khai, an chhungkaw tan hian tih ve theih ka nei ni tih ngaihtuahna an rawn nei ta a. Chu mite thinlunga thawktu chu Pathian bawk kha a ni a, tichuan a mite kal tlangin tiang hian cheng nuai chuang kha amah tanpuina tur hian a lo tling khawm ta reng mai kha a ni a. Chuvang chuan engkim dang zawng aiin dik tak chuan a nu leh pa te khatiang khan kalsan te pawh a buaithlak viau thei. Tin an chhungkaw dinhmun hrim hrim a pawh kha Conference han kal san daihna maw ni hnih ni khat pawh lo ni ta sela ngaihtuam te pawh kha a ni thei a ni. Amaherawh chu khang zawng zawng kal san khan a ram leh felna zawng hmasa in tiang khanin beiseina sang tak neiin he conference ah hian Pathian a zawng a ni. A zawng hmu a. Pathian nen chuan an intawk ta a. Chumi, chumi chuanin hlawhchhuah rah kha a lo nei ta tihna a ni mai a. Chu chuan mite kal tlangin tiang hianin a rawn let ta kha a nia. A beisei lawk pawh a ni miah lo, a phut pawh a ni miah lo tih kha kan hriatsak ve hi a tul hlein ka hria a ni. Tichuan miin tanpui duhna an nei a, kha kha chu keini ina kan lo sawisel chiam chiamna tur kha a awm lo hrim hrim mai a ni. Tichuan Isua kha Mari khanin Smithna hriak ring tui man to lutuk mai kha a ke bulah khanin a rawn sawh keh ta a. Chuan chu hriak rim tui man to lutuk mai chuanin a ke te kha a chul a tikhan a sam ten a hruk sak a ni. A bula mite khanin engtin nge an lo tih? Simona te ho khanin thil tha a tih a kha, kha nuin a thil tha ti lai a kha, a tha lo pawn ti miah lo, tha chun ti reng tho, marawh chu a aia tha dang an lo kawh hmuh. Chu chu Isua khan a hau ta a ni. An rilru kha a hre vek mai ni. Hetianga hriak man to lutuk mai rawn saw ke a, a rawn chulh a, inchhung zawng zawnga rim rawn khah tir vek ai chuan, Chungai chuan heta a insenna pawisa hian pachhia te maw, a bakberh zawk te maw ka ti ang khan damlo te pawh an ti ni maithei. Khang te ka tanpui ang hmiang tiin thil tha dang khan lo ngaihtuah a ni. Chulaiah chuan Isua khan a hau ta a ni. Nang Simon, vawi khat pawh min fawp em ni ti. Tunah hian ka tia he post ka hmu atang hian hetiang tanpui lo hian damlo leh rualban lo tanpui zawk rawh u rawn ti sak ngam tur hian damlo leh rualban lo te hi he post rawn siamtu hian a tanpui thin bik em ni tih te ka rilruah chuan a awm a ni. Damlo leh rualban lo zawk te hi a tlawh chhuakin a tanpui hle thin a, chungte avang chuanin Ngaihven ve ula, heng ai chuanin mamawh zawk te pawh an awm alawm tia a rawn ti nih chuan tlemin a la hriatthiam thei ni. Mahse chuti chung pawh chuan han ngaihtuah ta ila, a pa leh a nuin hna an thawk hlei thei tawh lova, a naute lehkha zirna rual elna nasa tak an nei ve ang. Chumi atana chuan theihtawp chuan an chhungkaw tan a thawk a. Tanpui kha phu ve ni. A thawk peih lo tha chhe em em mai maw? Khatiang a fak na rawlai vel mai mai te chu ni se la, tun anga post an rawn siam hi a la awm deuh thei ka tia, mahse chutiang chu ni hauh lo mai a ni. Chuvang chuan cheng sang khat leh tih lek te emaw, cheng sang nga leh tih te emaw an pawisa thawhkhawm hi lo ni ta se, he itsikna post hi rawn awm kher angem tih te ka rilru chuan a awm. Mahse nuai a tling tlat mai ni. Nuai a tlin tawh chuanin he laia mi tan kha chuan lo lawm kha lo har te pawh lo ni mai thei. A tam poh leh kan lawmpui zawk tur a ni dawn awm ni tih kha kei ka rilru a ni tlat. Chuvang chuan he post an rawn siam hi a mak ka ti em mai a, ih ka rawn react Duh hrim hrim a ni, sawi duh ka nei hrim hrim. Mizo te hi hnam tlem te kan ni a, lawm te in lawmpui tham lek kan awm. Tin, lusun, trap te in trahpui tham. Maw, chu chu kan tih dan pawh a ni. Hmaan atanga kan lo kal dan pawh a ni. Nimahsela engati nge lungngai te, trap te chu kan trahpui thei a. An lungngaihna a va pawi em kan tia, thihna ten han tawk a, kan status sup sup a. Mahse. Lawmna an han dawng a, vanneihna te an han chang ta a, kan status tawh miah lo. Kan lawmpui hlei thei tawh miah lo lai hi kan in enfiah a tul hle mai. Tichuan hei ka sawi leh duh. Tuna Zamtea kan ti zel mai nge, tanpuitute hian rual ban lo te leh dam lo te pawh hi an tanpui thin tih hi anmahni hre lo mai la ka chiang a ni. Huai takin ka sawi ngam. Mi tanpui ngai lo chuan tanpui tur a hre lo. Tin, a tanpui dawnin a chhan leh vang a zawng chiam zel. Chuvang chuan Mother Teresa chuan mi tanpui dawnin a chhan leh vang i zawng chhung chuan tanpuina hun i nei lo ang a ti a ni. Maw, dawn kan ngah lutuk te hianin mi a tanpui theih loh. Tlawmngaihna kan tih te pawh hi hman chhuahna hun a awm lo a ni. Chuvang chuanin rilru lai tak Krista rilru kan put thar leh te pawh hi a tul hlein ka hria. He post rawn siamtu hi a profile ah kan lut a, kan check kual a, Pathian a lampang ngaina mi tak ni te pawhin a lang a, a post siam tawh kenah Mizoram kawngchhia leh. A eng eng emaw te pawh rawn veina te pawh rawn dah a ni. Chutiang khawpa dikna duh, chutiang khawpa Pathian nung bia ringtu tha ni si chuan ngati nge hetiangin lawmpui a rawn theih tlat loh tih lai ang kha ka rilruah chuan a lian em em mai a ni. Tichuan ani chauh pawn ni lo a midang dang te pawh tuna Zamtea ni hlawhna lo lawm ve thei lo hi eng emaw zat an awm a ni. A pawi ka ti tak zet, hnam dang an ni miah lo, Mizo pawi lutuk a ni. Chuvang chuan hei hi ka au chhuahpui ve duh hrim hrim a. Lawmte lawmpui hi i zir ang u. Tin, lungngaite pawh kan inlungngaih pui zel ang. Tih laia kha ka sawi ve duh a, tichuan he tanpuina hi a la pun belh zel dawn ni te pawhin a hriat a. Hei kan tih theih a tam lo, mahse WhatsApp group te an rawn siam a beng var takin. Chuta tang chuan a group te siam teuh a, khawngaih takin amah tanpui ka va duh em tih kha engemaw zat an awm a. Khang te kha Miin mi an tanpui duhin lo indan ngawt theihna dan kan nei lo hrim hrim a ni. An dun tanpui ang an duh kha thil pek te pawn pe mai tur a nia. Chulaia chu ni zawk a ni. Tichuan, Zamte an tanpui ang bawk hian rual ban lo te leh dam lo te pawh an tanpui nasa em em ang tih hi Ka ring tlat a, an tih thin kha tiang hian Zamtea chungah pawh an ti ni mai. Tin, Zamtea hi conference ah khan trap tam tak an awm, mittui tla tam tak an awm. Khati zat kha camera pawn a la fu ni. Engati nge khang ang zawng zawng mittui tla tam tak zingah khan a ni kher hi hriat a hlawh. A ni kher hi engati nge hetianga chhui zui a hlawh. Ngaihven a hlawh maw? Engati nge miin tanpui an chak, an lainat? Mittui tla tam tak kha an awm sia. Khang ang mittui tla tam tak te pawh kha mi thawmhnaw haw a conference kal ve te pawh khan awm ve tho mai thei a ni. A ni lo vek pawn mahni inchhungkhur ah ah chuanin engtinge niang kawrawk ve tak. Chanchhe ve tak te pawh kha mittui tla zingah khan engemaw zat an awm thei a ni. Hausa deuh deuh an ni vekin ka ring miah lo. Nimahsela engati nge amah kher hetianga Pathianin a tar chhuah? Engati nge Zoram mipuite hriatah hian kan ngaihven tur hian Pathian hianin hna rawn thawh tlat le kan tih chuan Pathianin tul a ti a ni. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu Thufing te ah chuan sum te, chawimawina te nunna te a ni, a ti tlat. Thinlung leh tei tak zeta amah zawngtute hnenah chuan rei a inthup ngai lo a ni. Chuvang chuan kha mittui tla tam tak te kha chutianga thinlung leh tei tak zeta Pathian zawng chu ni lo em ni tih erawh chu dik chuang miah lo ang. Nimahsela, Pathianin tul a tih chu ti mai a ni. Pathianin tha tih chu keinin kan dan thei a ni lo. A remruat Kan lo dan thei emaw kan lo tih danglam theih kha ni lo hrim hrim mai ni. Chuvang chuan Pathianin Zamtea hi a thinlung a hmuhsak a, an chhungkua te pawh a hmuhsak a, a hre chiang em em a. Chuvang chuan hetiang hian mite thinlungah Pathianin hna a thawk mai a ni tih kha kei ka pawm dan a ni a, chu chu kan pawm dan ni mai turah kei chuan ka ngai a ni. Chutiang chiah chuan midang zel te pawh a chanchhe zawk te, baihvai tak tak te, dinhmun phet laklawh te pawh eng emaw zat an awm ang. Chung mite pawh chu Pathianin tul a ti nih chuan hei Zo Inspiration Foundation hmang te pawhin mi Mizoram mipui te hi an fel a nia, mi hi an lo tha a ni, mi hi an fel em em, an thil phal em em mai a ni. Awmhmun atanga an tanpui tur leh tur lo lo thlan sak zut zut kan tih tur a ni lo a ni. Mi pahnih khat pawh la tanpui ve lo te hi Hetianga tanpui tur leh tur lo sawi tam tam kawhhmuh zut zut tu ah te hian kan lo tang thin te hi a lo ni fo thin a ni. Chuvang chuan hetiang ang kawngah hian rilru fim tak, rilru hrisel pu ila Krista rilru tawmpuitu kan nih hi a pawimawh tak zet a. Tichuan tanin a kawmin nangin mi kan a, sin tur ka neih loin nangin mi pe a. Engtin nge sin tur i neih loin Lalpa Sin tur kan pek che a, ei tur te i nei lo entir ei tur kan pek che a, tanin ei awm entik lai nge kan rawn kan che kan van hre lo an ti a. E, heng mitte ber chunga in ti ka chunga tin ni ti. Chuvang chuan keimahni aia dinhmun a phet laklawh te, dinhmun chhe zawk awm te chunga kan tih hi kan Pathian chunga ti kan lo ni reng mai nih chu. Chuvangin hei kan hriat thar leh a tul em em mai a ni. Mi hausa tlangval pakhat vanram luh tum pawh kha maw kha pawh khanin i neih zawng zawng Pathiate hnenah pe la tichuan mi zui rawh tia a thei lo a ni. Chuvangin kan neih sa eng emaw zat atanga mite kan sawh then ve hi Pathian hian a lawm em em mai a. Kan hriat loh leh kan rin loh lamah kan neih sa la banga kha min lo tihpun sak dan hi a thiam em em thin mai a ni. Chungte pawh chu kan zir chhuah kha a pawimawh hle in ka hria a. Zoram mipuite hi an thil phal a, an fel a, kan inhmangaih tlang em em a ni tih te heng atang hian a chiang in ka hria a. Tin, Zo Inspiration Foundation hmangin rual ban lo te, chanchhe zawk leh baihvai tak tak te Pathianin a zawng chhuak zel a, a mite kal tlangin an hnenah thil pek a pe thin a, an mamawh a puhruk sak thin a ni. Chungte pawh chu kan hriat a tul em em a ni tih te kha ka sermon deuh duah duh nih chu tun tum chu. Kan rilru kawi deuh thin hi a mak ka ti em mai a, chuvangin heng ang kawngah hian rilru fim, rilru hrisel, Kan put thar leh theuh theihna turin leh Mizo te hi inhmangaih tlang ila, hnam tlem te kan nih avangin inpumkhat tha ila, maw inpawh tlang ila, intina tawn lo ila tih te hi ka vei ve em em a nih avangin kan han sawi a ni e. Tichuan hei naupang pakhat Amy-i cancer chungchang kha Zo Inspiration Foundation atang hian kan hria ang a. Emi chungchang hi keipawn ka lo ngaihven ve viau mai a, anmahni channel atanga tianga hmelhriat hi ka ni a, ka hmuh tirh phat atang khanin ka lainat ve em em mai a, Pathian hnenah te pawh tih theih kan nei tam lo va, a ti theitu kan Pathian hnenah ka lo thlenpui ve thin a. Zoram mipui ten Emi Lalremrua te hi kan tawngtaipui nasa em em a, phaiah tiang khanin a pa hianin a buaipui nasa em em mai a, Mangang leh hlauthawng tak takin maw sam te a ziah kawlh ngai khawp tiang te khan hun a hmang a, a cancer a ni. Nimahsela, amah lainata hmangaihtu te Pathianin Zoram mipuite zingah hian a ngah em em, Zoram pawn atang te pawn a niang. Tichuan Amy kan tawngtai pui a, kan dilna Pathianin min ngaihthlak sak a, Tawngtai mai ni lovin mi tam takin sum leh pai te atan hian kan thawh khawm a nih kha. Pathian chuan a ti thlawn lo va, a mite tawngtaina chu tun dinhmunah chuan Amy hi doctor ten a cancer kha an hmu tawh lo a ni. He thil kan hmu zet chu mi khawih khawp mai a, a ropui ka ti a, ka lawm tak zet a, an pafa hian ka lawmpui em em a. Pathianin hruaiin awmpui zel se, Amy pawh lo hrisel zel sela, tuna a naupan lai a chunga thil thleng te hi a lo than len hunah Pathianin a tharin a thinlungah a tih nun sak zel anga midangte tanpuitu leh midangte tana luang chhuak a, thlarau bo te thlengin a niang chu a hnena hruai tur atan Mi pawimawh takah a la cher chhuak ang tih hi ka ring tlat a, chuti ni lo se a nunna hi Pathianin a zuah tawh lo vang. A nunna Pathianin a a zuah a, a tihdamna chhan chu a mite tawngtai vang piah lamah nakin zel atan Pathianin a ram zauna tur atana hmanrua he nau hi kei chuan a thlang a ruat nia ka ngai hmak mai a ni. Umm chutiang tur pawh chuanin a kan tawngtai pui zel te pawh kha tul hlein ka hrian pafa hian chuan Zo Inspiration Foundation te hianin Mamit District a khaw pakhat lir thei pawh la luh mumal theih lohna hnahva khua fahrah unau pahnih umm tuna thlalak kan hmuh ang hian an khua missionary thahnem ngai ten an harsatna Zo Inspiration Foundation ah an lo thlen sak a. Tichuan, Pathianin rem a tih chuan kar tawp lamah kal an tum tih ni hei Sanghnih 24 mi mah ni se la, tuna kan rawn tih thar lehna chhan chu anni pawh hi Pathianin tikhan a tul a nih chuan a zawng chhuak mai a ni. He laia hetiang ang tanpui ai chuanin vohbik te, rualban lo maw leh damlo harsatna tam tak nei te tanpui zawk ta che u tih kha Khang mite khan ti hian an tanpui tho a ni tih rawn tih lan leh ka duh vang kha a ni a. Chuvang chuan thil hi ah eng nge ni lehlam ringawt atanga kan thlir thin chuan a dik thei lo va ni. Engpawh ni se Mizo nih hi a nuam a, Mizoram chhungah chuan harsatna te han tawhin emaw thihna han tawh te hi Mizoram hi thihna atan chuan ram zawng zawngah kei chu ka duh ber mai a ni. Nangni pawhin nih ve tho ka ring. Hmun dangah te chuanin a inngaihsak tak tak lo. Mahse Mizo te chu kan khuaharna te kan la inhnem tlang a tiang khan inleng te khuarin riak te thlengin a ni ang chu. Chutiang chuan kan intawngtai pui a, damdawi ina awm te pawh kohhranin an veng chhung kohhran ten tiang khan subject an thawh bang lo a. Umm, an tawngtai pui reng a a thlamuan awm. Chuti khawp chuan kan inngaihven a. Kan chanchin te kan inzawt a maw? Tiang khan sum leh pai kan neih tawk ten kan inpui bawk a. Tin, chutianga kan lo remchang lo a nih pawn an in lamah te tiang khanin eng eng emaw hnathawh sak tih kawngah te maw a chawhmeh a zawng emaw a chini lei sak zawng emaw tiang khan kawng hrang hrangin kan inpui liam liam thin lai te hi Mizo nih nawmna a ni. Chuvang chuan hetiang ang hi kan hriat chian leh a, kan ngaihven thar te pawh kha tul hlein ka hria a. Lehlam ringawt thil thlir lo va maw? Mi tanpui tur tam tak keini a chanchhe zawk te pawn awm. Khang a tanpuitu te pawh kha nihna takah chuan kum sawm te lo vei a, tanpui let ngai te pawh kan lo ni leh reng thei mai a ni. Chutiang chuan kan hma hun kan hriat loh avang hian mihringte kan dinhmun a inthlak zut thin a, kan hun tawn kan hmachhawn zelah hianin kan dinhmun hi a dang dawr dawr thei mai a ni tih hi kan chian a tul a. Heng ang kawngah hian mite tana luang chhuak hnem na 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 chuan khatiang hun a lo tawh pawh khanin a ngaihven te maw hmangaihtu lainattu te kha a ngah nge nge thin a ni tih te hi Pathian thu atang chuanin tiang khan a chiang hle in ka hria a. Chuvangin a Zamtea pawh Umm, Pathian hruaina in heng ang zawng zawng Pathian ina a thawh sak a hi za la mai lo se la, maw tlawmah pawh la mai lo se la, Pathian in theihtawp in Pathian a duhna leh a zawnna khanin Pathian chuan a rawn hre let a ni tih kha in pawm se la, chuta tang chuan ama tana theihtawp a luang chhuak a, a ram zauna tur atana ke pen thar zel tur te pawh khanin an inbuatsaih thar zel sel a tih te pawh kha kei ka duhsakna a nia chutiang tur atan pawh chuanin kan tawngtai fo pui fo thin te pawh kha a tul hle in ka hria tin thalai te hian Lal Isua khawvel aia Isua pantu te ni hlawh thin zia te Lal khawvel aia Isua neitu te khawvel aia Isua thlang tlat tu te hi thlamuanna te hahdamna te maw an nei thin a ni tih kha kan chian thar leh te pawh tulin ka hria a, ruihhlo te kan bansan a, kan thil tih thin tha lo te pawh kha eh kan thawhsan a, chutianga zamte ang hian Pathian zawng tlat mi nih kha tum ila tichuan kan tisual ngai lo ang. Kan chhungkaw tanah, kan khawtlang kan kohhran tanah khan a lo tha ber zel a ni tih te pawh kha kan hriat thar leh kha tul hlein ka hria a. Tun tum chu kan sawi leh char char a ni, ka rilru ah a lian ve mai a, min lo hrethiam dawn nia.